thlaka kan hmu hi ale mai nilovin atak nge kumsang ni palikuma piang me chenaute thlasoma upa Egypt ramami manar le Nora te anni Nora lu zompui manar hi a phir pui tu ni in anu pum chung anom lain vandwai thlak takin achang puitling velawa heti hian u naw nu nen chuan taksa ruang am nei si lovin anlu alawin zom ta ani hetiang naute makdang dai tak hi craniopagus parasiticus ti in amingan voa khovel pum huap angpo in hetiang naw piang hi antlem takzet ani naute Nora hi alu zompui manar hian lusang le mel mai sang ane ive miawa wangin anuin amit te po akhap ve suk theya ma se chang lian tur eroin taksa ruang am anei ve lo thungani heiwang tak hian atan dam kho chwa zelna chance a omin an shelo chuti laina u naw nu Nora ero naute pa ngai ang thlap ni in anlu a inzawm ti mai lo chu danglam na anei ve lo hetiang case deuh hi chu tamtak omin taksa inzawm lo lu chau inzawm te po omin chung ang te chu thiam na sang tak nei doctor te chuan thataka zain an chen sang thei maya ma se anni u naw case ero adang hlak thung si anlu chu an zai sang ani chuan taksa nei ve lo naute du om tak nui ve sak thei chu athi ngal don ti na ani ma se zai lo ta se an pahni chuan andam kho chuak thein an ring lo thung ti chuan manari le Nora I chung te chuan thutluk na har tak chu siamin arwala an pahni achan ai chuan ti in a chance nei zawk Nora zawk chu chan him an rel tu ta ani ma se chuti maya zai shan ngal rum thei po an ni chuang lo chutiang in zaina hau tak ma chon tur chuan a lo bera naute te chu thlasom tal an hlin angai ani ti chuan akum le kumsang ni panga February ni som pakwa khan heng naute leinat tak te inzawm na anlu chu zai turin anin peita an zaina hmun tur hi Benha Children's Hospital North Cairo ani in arura thokhat bokaniang Dr. Som pathum zetin darkar som paruk zet an chai tluang taka an zai zo hnu chuan apian kim zawk Nora chu ni som zet chung ICU lama manro chaber manga enkol le ani a chumi hnu chuan ward pa ngai lama an son chuak vele ta ani hetia ward pa ngai lama an son chhuak hnu hian naute Nora chu apa ngai viawa aluwa inzeina hnu ma om ti mai lo phei chu danglam na em neilo athil e po ama to ka atui ve viawa ma se bar emo ama thua e hong thei chu anilo tiup mangin film khur takin an pechin ani heng hun chung zong hian phir te nu chu an hmu tir du ri lawa ti chuan afa phir lu inzawm te an zai shan achanga thlani hnuwa an hmu tir ve chawani achan po an nu chuan taksa nei ve lo zawk manar a u naw nu dam kho chwa theina na boral tangal du om em lom te po sheve thlap to thlaphan na chang te po sia a ril rufim veksi afanu an thi tir mai kha tuar thiam har ati in a in thiam theilo ani manar le Nora telu zaitu doctor chuan hetiang naw piang hi chu anwang tak zet ani lotling taka kan zai thei hi awan nei thlakin alom om tak zet ani ma se thil hi achaviau emopo ti ila engtik hun po akal swale thu thei reng ero ani ti ina soya ni e manar le Nora te case ang hi khovel huap ang po in anwang le a chin chha thei china pasari bak an la om lawani naute piang limin an taksa a an phir pui tur in siam puitling ve talaute taksa an putel te ero an om ve nuala ma se phir tur ni si pakhat zawk dam kho chwa nana a chance nei lo zawk pakhat ti hlum mai an ngai nang hi chu atlem tak zeta naw piang makta dwai panga a pahni emo pathum ve lek an om ve chau anga chhut ani tin manari te u naw hi Middle East bika phei chuan an voi khat pian na ani hialani nima si an mani enkol tu doctor te thusoi khi athleng dik dona ang hle kha in zain awang khan adam chuak zawk Nora po in reivak lawa har satna aron nei le tran aluru an zai shan na khan alu vun le aru te chu anin zom tatata tin alung a function chalawa athi sen kal dan po abwai zo le tabokani
kumni atlin meu phei chuan a khosik sang lu tuka wangin damdawi in panpui ani a hospital thlenpui ani phei chuan a chau viau to thu le adin mun a that lo thu te a thluak lama effect alo neina sato ema wangin ti ngaina om to lo thu an mani en kol tu Dr. Alba El Alfi chuan a soyani ti chuan anun nana a unaw nu an ti hlum tak naute leina tom tak nora po chu a boral vele ta ani manarite unaw case ang hi Dominican Republic lama po naw piang omle in phir unaw meichia te chu an lu a inzoma pakhat zawk chuan taksa ruang am anei lain pakhat ve thung chuan lu bak engma anei lo hemi te case a po hian du thlan tur chelova rei tak anin ngai to hnu in achung te chuan manari ang tho khan a taksa nei ve lo zawk chu zai thlak an rel ta ani naute te hi kariat an ni hnu chuan doctor le nurse mi som pariat rual te chuan University of California Metal Children's Hospital a dar kariat z an zai hnu a naute pian chazok a ming Rebecca Martinez po chuan a boral pha ta thungani zai an to lai hian Rebecca hian thisen a hlauna sa ema a blood pressure imbalance lawin chu chuan heart attack a thlenani ti in a zai tu Dr. George Lazarev chuan a soyani Rebecca pa kumsom ni pakwa upa Friendlin Martinez chuan Rebecca chu a shinga shanin kan zinga cheng ve to lo ma se tu man kan thengil to lawang ti in a soya a shing tu nu Maria kumsom ni paruk mi po in zai pui hantok e matan chuan alanaw ve bok e mani ti in nuk ul trewin a soyani anu le pate vek chuan an pian ma kha chuan in naw pa hian aluwa bok engemo anei don ani hi an ti ringota ma se lu pahni anei don ti chumin shil lo reng reng an ti a Rebecca pian ma hian fanu le fapa an lo nei to a Rebecca aboral le hnu phei chuan fanei le po an tum to lo thu an soibok Rebecca en kol tu le azai tu doctor te chuan zailo ta ni ila thlathum vel atlin chuan dan pa ngain a ring te atun ve theyanga ma se unaw nu lu alu chi pa vanlam hoi zonga in chong chuan a thluak thang lian tur ero adang tlat don ani ti in zaibak kha chu du thlan tur omlo ti in an soi ve thung ti chuan tun thlenga a ena piang ten an leinat le mu che om an ti chu a ma sa zoka ka soi manari khi ani an zaidona video an lak chu dar chiamin tun thleng hian YouTube lama chuan en tur ala oma naute du omle mel thatak an zaidon mewa a mela thlaphan na le hlauna lo lang te chuan en tu te velin an leina thlom hle a chu mai ni lovin minung thluak le naute pa ngai mel ang chia chia nei ve tho chu tinge thuam hno emapo an hak tir ve lova saruak me an om tir bik ti te chu mi pui te zona ani tin mol mang taka zona piang theibok chu thasom zet pa ngai takin an lo chang dun to ani chuan a hnu zela po thatakin an chang dun zel thei mai lowem ni engpo ni se henga chang hian kut ke kima kan piang chuak ve not lo hlut zia le ro pui zia te hi shethar chewila atop nan zo na manari le nora I case bi ka khian mitam tak pom dan chuan mishing pakhat chu mishing dangin nun pa ngai tak a man theinan tha ani ti hi ani a enge ingai vedan